Chawlhkar thar chibai vek ule, vawiin nun kawng hruaitu atan Pathian thu lawm nachang hriat tih kan zir ho leh dawn a. Tawi tein kan zir ho dawn a, he thu hi Lalpa nen kan inpawlna, personal devotion, atana kan lo hmang leh theuh dawn nia. Psalm number pathum changa thu hi lo ngaithla ila. Kei zawng ka mu chu ka lo muhil ta a, ka han harh leh a, Lalpa chuan mi lo chelh reng thin a ni. Lalpana thu malsawm rawh se. Amen. Khawvela lawmna tlachham pawl ber chu mi duham te hi an nih a rinawm. Thingpui dawra thawk tleirawl hian a hlawh lak hmaah a phone net pek thun a mamawh tlat mai a. Pawisa a daih a nei bawk si lo, a phone a thi dawn bawk si. A mang ang ru ve hle mai a ni. Tichuan, cheng 360 a mamawh thu chu a thiante bulah, Ka phone a thi dawn, top up manah 360 ka van mamawh e aw a tih chu pa pakhat hian a lo hre phak a. A hmel a han en a, a hmelah a phone pack thi tur avanga rilru hah hmel pu hi a hmu a. A khawngaih rilru deuh hlek a, tichuan a han ko va, Mami lo kal teh a han ti a. A lo kal thuai a, cheng zanga note a pe a. Ka pu hei enge awmzia eng atan nge tia a han zawh chuan, I mamawhah lo hmang rawh a ti mai a. Ui ka pu a van mak ka van lawm, ka lawm hle mai ka pu ka lawm lutuk e aw a ti a kal sawn ta a. A thiante bulah chuan intithei takin a pawisa dawn chu a va hrilh hlawm a. Vannei an ti hle a, chu pa chu an rawn melh hrek hrek hlawm a. Pawisa a pek nu chuan a thiante bulah chuan, Ui, ka thusawi kha a hre phak a ni ngei ngei ang. Engah nge cheng sangkhat ka va mawh e ka lo tih zawk loh le a ti a ni. Duhamna hian chin lem a nei lo va, mamawh tawk kan neih pawhin kan lung a awi zo chuang lo. Dam chhung niah hian duh tawk a awm thei lo va, chuvangin thil lian pui puiah ni kher lovin thil te tham te te ah pawh hian lawmthu sawina tur hi kan zawna lawmthu sawi kan chin a pawimawh khawp mai. Pathian a lawm tlat mi chuan malsawmna thuah hnih a dawng a ni. A chhan chu malsawmna kan dawn apiangin kan lawm a. Pathianin mal min sawm thin tih kan hriat chhuah a, malsawmna kan dawng a, malsawmna chu Pathian atang a ni tih kan hriat bawk si chuan malsawmna thuah hnih, lawmna chi hnih kan dawng tihna a ni. Chuvang chuan lawmna chang hriat hi a van pawimawh tehlul em? Kan sawi ang khan dam chhung niah hianin duhamna hian chin lem a nei lo va, dam chhung niah hian duh tawk a awm thei lo. Chuvangin thil lian pui puiah kher lo pawh, thil te tham deuhah pawha kan lawmna tur chhan kan zawn thiam chuan kan nun hi a hausa tulh tulh mai dawn a ni. Mizote hi kan zing tho hi kan hmel a tum deuh bur hlawm thin a. Fiam ngam loh hmel te pawh hi kan pu thin a ni. Nimahsela, Sam ziaktu chuan, Kei zawng, ka mu chu ka lo muhil ta a, ka han harh leh a, Lalpa chuan mi lo chelh reng thin a ni, a ti a. Zinga kaihthawh tur a lo la awm fo mai leh kawl eng a han hmu leh mai thin kha thil thleng satliah a ni lo tih a hria a, a lawm thin a ni. Lehlin tharah chuan ka han mu a, ka muhil a. Ka han harh leh a, Lalpa chuan mi lo chelh reng thin a ni tia lehlin a ni a. Chu chu Pathian khawngaihna leh zah ngaihna a ni tih Sam ziaktu hian a hmu phak a. A va hlu em? A thlirna hi a positive si. Hlim chi a ni ti ro, hetiang mi hi chu hlim ngei ngei tur chi an ni. Tukinah hian Lalpa hnenah lawm thusawiina tur kan ngah hle mai, lawm thui sawi ang u. Lawmna chang hriat hi rilru hrisel nan te, mahni nun intihharh nan te, kan chenpui te leh kan bul hnaia mite tan pawha hmuh leh dawnsawn nuam a ni a, a sawtin a hlu a ni. Chuvang chuan tukinah hian chawlhkar thar Lalpan min lo hruai kai leh ta a. He chawlhkar hian enge kan tan a rawn thlen dawn kan hre hauh lo. Chuvang chuan kan hma lam hun kan hriat lo vangin tun hun zelah Pathian min hruaina leh a zah ngaihna kan dawn chin zelah hian lawmna chang i hre zel ang u. Chu chu ringtu tih atan pawh a mawi em em a ni. Lalpan a thu malsawm rawh se. Amen. I tawngtai ang u. Lalpa chungnung ber min hmangaihtu. Chawlhkar thar thawh tan ni dam tein min hruai kai leh ta hi kan lawm a, kan lawm tak zet a lawm thu kan rawn sawi e. Lalpa he chawlhkar tharah hian lawmna chang hriat tih thupui hmangin devotion tawite kan lo hmang ho leh ta a. Khawngaih takin he thuchah hmang hian kan hnenah thu sawiin min pawlna hmanrua Lalpa he devotion thuchah hi a tharin mal han sawm leh la. Vawiin kan nun kawng hruaitu atana nangin min hman sak leh ang che. Min chhandamtu kan Lalpa Isua hmingin kan dil e. Amen. Lalpan malsawm theuh cheu rawh se. Ni len nuam leh vek ule.